depression kan em ti test na video kha kan siam to khata khan kan din mun chu kan khriat thei wak karinga muthen kha chuan depression han ti hian engamok yawa hinan nga ya nei ni te hi kan du lo em maya then khatin nei ni an du em thungang hina lang le box sia then khatin an nei te hi an mudik lova engponi se je fadik sunori kan en chuan thona han thloka a han tla niam duai ang deuh hian tlak niam na nguaina kan nuna aniam zonga kan omna tin depression chu a khilfia chu wangin depression kan han ti hian in ok lum tu candidate emoti tlat na wang hian hetiang har satna nei te hi kan mudik lo fo thina ni malaria ve piang thitura kan ngai ngal chuan an in te po singsak deuh thoi ngai ena kan en le zel chuan adik don ho lova malaria ve ni maya an en kolanga adam le mai don ani athi don anga ngai tlat tur po ni chuang lova malaria nei em ti lampang ain anasa to em ti zo kha apoi mo lai chuni chu chuan en kol dan tur po kha a khil ta ni chu depression kan ti po hian mi chiang nual lo in ti engamona thachet le ol wang mai mi doi le nun pha chon ngam lo huai sen lo ho mo ka in hu hal chuan adik thei don lova depression an nei wang khan khatiang kha an ni ti na ni chuang lova anasa to em alana salovem ti lam zo kha kan ngai phi mo lai chu ani chu chuan a enkol dan tur po kha ati danglam thei ta ni chumi wang tak chuan video ma sarama khan enge kan din hun kan khriat thei wak nan mani in test na kan han siam to kha nia khata khan depression tlem te nei ve lek ti in khriat na kha kan thlobing tur chu ni ta ni tlem te nei ve lek zinga omini chuan tuna kan sei tur hi tangkai pui thenga ma se anei lo hun khimine mo nei na savio to ine mo hani chuan tuna kan sei tur chu itan achu ti te chiam lo me thei mani dos lo pui dam doi ei ang lek kan nianga I that pui chuang lo me thei ni ola depression tlem te chu kan nei ve de lom pathum atonga pali kha o tin ka chang tlat mai iti ni chuan tuna kan sei tur hi iro sin che don nia pakhat na engwanga khatianga khange ini ti kha chian tum ma so photang che ka khabik lo tiliam puat lovin uluk zokin ngai to non lela thalai te zinga chuan in ngai zona bowa khe chan tam berani hi lo me no pangdeu zinga chuan chung ko bowa ka wangte poni theya thian te nena kan in ka bowa ka wangte po ani theya puitling deuh to chuan kan na ni amo kan sum lak lu na ka in hoi thil ani amo kan ei zonna lam ka in hoi wangte poni thei langwal ve woi to si lekha po zio sang ve pa ngai ma se sum lak lo na mumal tak nei si lo wangte hian a depress thei te mai nia chu wangin engwange ni ti kha chiang phasang che hei chu hoa mai ani lawang ti du su kan din huna zirin eng ba hi a ho lo om tak tak lo no pangngal em mai chu a chala han pen lot la anui put putanga enga vak ma ngai lo mai thei ma se no pang nu le pa ten hau ngai lo thil sual po ti ngai vak lo chu han pen lot la anun zong iti down vekang atur na em anga kan khathiam em a chan ni nge ya I khriat kha sitak ngot su mi khing kan inang lova midang pen an tur tholom engtin manom chuang hlenem hei chu ani thei lawang ka dik lo deu ni ti lo la midang kha chu thei hil la nangma chau kha in ngai to la I har satna nia midang har satna ni ro kan soi lai hi enge chan ti kha chian ma sak tu mang che a ho ti vio mala hei nge ye chan chu ni ti kha pom phot la tin a ho lo nyang kha ingai to phan sa mai covid-19 ron luak cholai khan an tia lom pa upalam pakhat chuan a ho mai a na ritlang te po kan ve tholom ti in angai ho tlat maya ma se ataksa a han chen chil che khan ngai ho ma se ataksa na tur tho sia atran ti ra ho ti deuh khan a chen chil zela atopa ho ti deuh kha a thi na thlen tu ani dai mai ni han tia ni chu wangin depression nei tio to sikha hei nge hi nin ka khria ti in nei nge nga chu a ho lo ni ti kha pom phot la mail ma kan be don ania email ma chu ne thei tu ga in bo sei tu chuan email ma chu I thu tak pui phot angai ni I thu tak pui huna chau be le tu ga rwa man na thra le tum na tak tak kha I nei thei chau don sia ti chuan engwang mo depression nei in khria tak le kha che kha ni he thil wang hi ni engtin nge hi ka ma chunang engtin nge hi tak hi ka ti ta kang ti kha alo piang thei don ani abul itran fu chuan adota kalna kong kha akota thina
a bulletin mu mal lo chuan adota kalna kong kha a chiang thei ngai lo ni chu wangin depression ka nei ve deuh chu ni kanun hi a down deuh ni engamo tak chu ka momo ni ti na in nei ni chuan engin nge ti down che engwang nge ni ti zon chuan na kha i hnam ma sobe ani ya izong chua ka nei chuan kha a chan kha ngai ne blovin la thu dakla engtin nge ka mo chunang ti a step panina ikal thei chawang chu ti ni lawa a howe heng te chu iti deuh tla chuan covid-19 ve kan suyang khan ingai ho deuh khan a ho iti lo thlengin an nuk thei che ni ole a point pakhat na chu izota engtin nge ka ti zelang ka ti reng lo mole poi ti mai theya a point panina hian ima chondan tu kha kan soilang tran dona video le peka chu chu kan soyanga video pakhat kan soi vek chon da ka chuang ani thei mai dona I en tu tan thui le tuk en kha kan ngai thatoka kan hil le doka chuai chuan a point pakhat te te ya khatia i ngai thla khan iti nga langa i hlen chuak ngal thei jok dona chuwang chuan tuna kan soi point pakhat na kha lo hlen chuak bal photla video le peka a panhina tongin kan kal le don ne o